pu moderator kalome zanina hian mizorama zuzor ahun to ani kan ti chan hi in shiat thiam theinan chuan eng ang poina hun lo ti maula an zwar tho thawa chu wang chuan danang thapa zor hi awahun to em kan ti ani tun din huna hian zu kan zwar lawani ngat chuan mo pu moderator zu aru ka zwar tho tho rangwa mual zu zwar te aru ka zwar te an hausa tula ke ni ro kan re thei tulani hi tin zu khap na dan kan man lai 2019 na liquor prohibition act kan man lai khan ra cha achwaim ateu lo enge ra chwa kan ti chuanin mo pu moderator sarkar ha thok tin hlo lak tur pon nei hlei nem aza thak lu tu tin zu chia atam lu tuk zu chia ni na kan chalai te kan mi pa te an thi sup athanat thak lu tuk khang te kha tin engwangin nge mizorama zu zor hi ahun to ni kan ti chuanin Vaibel chetam tak zu wanga revenue lo lut kha kan mamolom khang revenue te kha in enkol nan kan mang ti ril rupu in revenue ron lut kha achwak le ti ril ru in on pu ni chan ko opponent dom tak te po ka shil du cheu chu central scheme chatak tak kan nga to lutuk chu wan chan tu na revenue lo lut hi chu mo kan ram ti chang ka nan kan mang do na lom zu tuna arugin kan zwar tho chu wan chuan zu zwar tho chunga state re theile chom hlom ni ai chuan mo pu moderator ke chuan da nang khapa fel fai taka zu zora state chang kang ni ka du dai zok tin zu zor hi christian na ne na in mil lave ron tirek reng suang cheu tuna hian kan christian na hian alanga pawin zoom in do tira kan thin lung takin kan hole ngam mok si lawa pu moderator Hasiam tu khaning tin nge ti swal holo mual phau hlaw mai ring tu chu ti boralin na lom do ne ati lom hlaw om de mai sin zuzor du lawa por te hianin mo an fa te hi zuzalen na bok ani an da le chin ni tin zuzor du law hi kaushan le NGO te thu kan lak wanga lawom the ni a an du lawang chu kaushan le NGO te chuan an ni kha kan state ba rule tur an ni leinem sarkar ina lom rule don chu wan cha kan revenue hi kan mamo hle ani ti hi lo shaula tin kan minister za tak pula hing lo mar kha ning tin nge ti in lo thei lo howina zuchia lir an ina an thi zoi na ram ni po hi a thaberem ni ti kha chu wang chuan a in tur chuan an in don thau thawa chu wang chuan malak na chazok nen dan mumal tak nen hezu hi zuarila kan ram hian ma vason na sadonem tin zuzor a hianin satlia a omzanei lawa zor ingot kan ron soilawa ke ni chuan lei thei kumbi thla te hi omsela ti in omzanei takin zu kan zwar do na lom pu moderator tin zu fak na zani na hiang kan non seilo zu hi in turin tu ma kanin fui ngai lo zu zor alo ma hun to kan ti zu in nilavin tin Delhi te kan shia an ni chuan danang thapin zu an zwar revenue vaibel che sang ruk chuang an laluta chu engata nian man he ta mi har sa zok te bil ten pek sak china ni chumale rual kan not ve thawalom mi har sa te kan endong la hianin engwangin nge zu hi tun din huna hian kan zor ve mai lo pu moderator kan mamo to si ni hi tin Bible chang te kharon saya pu moderator kan sheve thawalom thupan bungthum chang som paruka engkin nge a inzia lung silo vot silova ilum chang chawangin kaka ta ka chak chuak don na che ati kan pathian thuin zanina hian mo thin lung takin kan dongam silova mahse ming chadu wangin kan dawa tiro polangin kan dawa mimalangin kan hoa mani ru ma zu chang kang kan khile kur thau tin zu wanga thin sa ber chu kan mi zau mi pa te ni a kan mi zau mei cha te hian mo kan ram mi pa te tel lawa ram kal siam rel hi mo kan zuam reng leinem chu wang chuan dan nuaya nge zucha min chop sakula kan mi pa te hian zucha in se hei ai re hi kan rama hian min chen pui se chu kan du thu sa mani kalome